Doin po chuan afanu chuan thil alo ti sual tak takem ti sual tak tak lovem ti achian che bik lo wangin athla muang thei che bik lova Alex le Miriam chuan Juri chu khoyangai omti khriat tumin an phone call zak zaka omna an khe thei mai boxi lova chuwang chuan ngai that ngot na tur chu ani bi khau lo chuta Doin chuan Miriam hena chuan nangma thiam lo vek heni ka fanu hian in thil hi aru ni lo aruk theina turin R&D company lama insun phei ni rom ni chuwang chuan thlemna fuelu tu chu nangma ni hin ni tin atap zel mai boxia engponi se dak sa chuan chutia ran ringot chu zia lo ti hrein chuak phat mai te yang atia ti chuan an chuak ta pon an chuan hu chuan Miriam chu ain thiam lova amit ti ron tla Alex hena chuan keima thiam lo vekani enting nge aruk bo thei tura kalo da le kalo film khur tok lo ni keima thiam lo ni atia ma se Alex chuan athiam dan danin an hema ama ro chu chutia olsom taka hanin nem mai thei chi ni lawa he until ti lai golden help product hitluang takin han siamin han ti chuak sirang chuan Baltimore a mai ni lo khovel pum puya company lian le changtlung tak anni the pha dona chumi hun chu ngak lel takin Miriam hen ro thlir ba thina ma se chu andu tu sam le ngak lel taka an lo thlir thin chu chhum atham gal tang mai in voi le khata atham gal ngal ta vek mai ni hian a khria a ui boxi a ri na boxi mani thiam lo na nen khriom mati em mai ni chuta Alex chuan chu tiang lungai lu tuk tuk pon ni lo kan chevek po ala ni lova hei thukal lai nia chuwang chuan do thei takin ma han la zel phot mai la tin a ko lai nol le lampang po ka du lem lo katan chuan poisa hi engti da ma ni lova poisa ngai lu chi kan ni lem lo ama ko chu he dam doi thatak mai midik lo kuta om tu hi poi ka tia chu engtiang in nge kan ti top theyang ti zo ka hi tuna chuan kan ngai tua ngai ni atia chuti dai tak chuan Miriam phone chu do ria an la intina Julia thi mo atia a phone chu thlau ta Alex po chuan Julie a thi ni ti khia chuan poyati ma se Miriam yang chuan a thong lem lawa a chan chu Julia bo ni tin khia ta tang khan nungdamin an mulengem ti chu ngai to tham takani ti khia heng thil sual ti tu te hian an mani an ron chui le theina tur zong chu an thian fa yang ti aring lok sa chungzinga chuan Julie chu nungdama a omreng chuan an mani beile le thei tu ani ti hwein nungdama an daring chu aloring lo lok sa ve khim boka ari nang nge chuan Julie chu athita ni rang takin damdoin lama vakala ti chuan Julie thi to no chu an va muwa a thi chan chu amotor khalai a boy ka fel hlo maya ti chuan truck pakhata suwa a accident ta a hliam chu nat em awangin damdoina an khoin hu chuan athita ni nan soya Miriam chu tun tum zat chu anuna thilra thlak tak mai thleng ani a company a buena to ka sta atana rin em mai nia a khiat Julie chuan a phasan ani ti a khia chumin hu loka athiani ti a kha chuak le ta boka amit tu chutla zoya Alex po chuan hanti wak ngai na khabik lo chuta Alex hena chuan Julie hi accident awanga thi ani tak iringem nge nia raili te hian an that ni zo rangle ti na zota Miriam hian Julie hi accident satli ani arin lo na chan chu a accident na motor hi an company motor ania ni thum kalta khan servicing an ti tira a brake te po enkim a thavek an check fel thlap khani chuti maya brake fel thot chu thil oi omlo tak mai nia ama ro chu raili te ro manna ni ro chuan police te chuan an chui chuak mai lo mai theini chuta ading ta hluaya he thil hi raili te tin nge yang mai chana kawazo donani atia Alex chuan khatia kan pati khan ziom lo police te ngak phodela ngai chang phodang atia
มาเสมิเรียมจุนซุมโซลวะไม่ชนะกับวัชวชาลังอ่ะอัมเมลอมดานตรงอินอันทิลตีนิยมติก็ขัดให้ง่ายยังตีนอัตลันชวกตาอเล็กซ์โปจวนติดให้ดังวักในเฮกลาวีอาจุยชวกเวทแต่งดมายาไล่ละมาเลวนิจวนไล่ลีเตอมนโฮเทลจวนอันวักละ VIP รูมาจวนรังตะกินอันลุนฮาละอาช่วงจวนนอร์แมนและไม่ใช่ปกติอันเจสันโลเคละจุดตามิเรียมจวนอินซุมลวินคุยอังเงยลีฮิอมสวยงามเราอาวัติลุดฮาลเดบอกมายาจุดตานอร์แมนจวนเฮลมิสมิเรียมจูอีโลกัลนิโมเองเงยคนที่เวดอนเตมีละจวนกันทุกสวยใครละคุยอังซุโมอินดำโดยเสียมไล่ค่ะอินตบสันหลจวนอินมาลำหัวหน้าที่เราไปทักกัดเชิงกันตีค่ะตีปัจจุบันไม่ไปมอลเมลจัดจวนอาเจสเคลไลจูอันเคลซุนโซมาจุดตามิเรียมจวนก็จวนนั่นจะจูมินช่างแต่เจคุยอังเงยลีอมจูมินขึ้นละก็ดูนี่อดียจุดตานอร์แมนจวนโอ้ไงลีจะจูมีปุ้ยทิ้งอันนี้เวตัวอาเวงตัวพวกนี้เลยเนี่ยสู้เราว่าอัฟโฟนัมเบอร์ที่นี่เราแบบนี้หันโกละเอาอมนั่นเตจอดละจะจวนเอาอมนั่นจู่เขาเทไม่ยังจู่หันตีอะมาก็จะจวนกันโลกัลชันที่เราไปหมดตะกันนี่ไว้ลีเฮียนกันทิลเสียมกันดำโดยเสียมค่ะอาเสียมชัวดานจุลีอากุกชัวตีระปอยสาตั้มตักเปะกันตีมาจะจวนอัปเปตะกันบุกะอามาก็จู่ไว้ลีเวกจวนจุลีจู่กัดติดหุ่มเลยอะมอเตอร์เบรกเฟลลินเอ็กซิเดน่าจุดยังจวนว่ามันน่าเสียมันนี่จู่ไม่ชนะโซก็ดูนี่จู่ทิลจู่อามาตีเฟกันนี่อินเขียบปุยยมอันตีอะนอร์แมนจวนจุดยังถูกกันเราแค่เข้าเลยเนี่ยแกนี่จะซุ่มดองทวินกันนี่อะตัวทัดทวินกันนี่เลยเนี่ยเฟกตะกินทิลกันติทวินทิลเต้นอมกันติงไงเราอดีอะอเล็กซ์ปอร์ตจูเอ็นซุ่มโซตับบิกเรางอยเตะจู่ทิลดีกันนี่เราไงลีเฮียนกันทิลเสียมชัวดานจุลีอากุกชัวตีกติจงเตะแห่งว่ามันน่าจงหินังปุ่นเขียดปุยยังตีกันเขียจุดที่จงชวนจานในเล่นในเมียเราเวมนี่อาเราตีเวียจุดตานอร์แมนจูอาทิตย์นักกันริมเวตางอยเตียวจูกินทิลสวยจงจูอาฟินเฟียในในบีเกมบริสเนี่ยนะอาฟินเฟียในในชวนวัดเฮดูตุลาอันช่วยชัวกันอ่ะแต่ชวนไงเลยจนมันไม่โดนอารมณ์แกนี่ชวนกันทิลเสียมชัวกัน Golden Health Powder ฮะอาเซียมดานมินรุกสักนิดที่ฟินเฟียนักันในสินนังนี้ไอ้โกตาอาเซียมดานกัน submit มาสโซกะให้ฮิดานังตักกันกัลปุยเจลโลนะกันลุงเอาเราเวียบให้จวนปุยสาตั้มตักซอยตัวกันตีเจ้างะอินจอยเทเราให้จวนเซล่าอินละตังโดนจูวังจวนที่เรากันที่จูอาฟินเฟียนให้ปุยหมอเซลเกนี่ไอ้จวนนังนี้ลำมาลำหุ่นให้อาทิมโจติเขียวละเฮ้ไรเลยดิกเราตะกาอินเราปูวังเฮียนทุพาจอยวุละไอ้ดำดิลดันตัวตัวนักขันินเราอินบัวเสียรอกสาวละอินตันอัฐโจกังอาทิตย์เจกไหมอเล็กซ์จวนอันนี้จวนอัฐจูเฮเกมกันเคลเมกาเฮียนอัจฉริเราโจอินดอนติเราเขียนเสทีอินไอ้เป็นดายะเมื่อยังมินเห็นจวนสุไลมุนาอินยัลเซียมจวนอมเซียมเราติสวยอินปนน้ำจวนนั้นสวกตาแต่จวนอัดไดรเวอร์ดอนนี่ข้าก็ว่าดอนนี่เราเห็นจวนอเล็กซ์เห็นจวนอเล็กซ์บอยนั่นตัวนี้ก็เราคุยอินเจ็ดฟลอเพจวนอินตานะปุยวิวไทยที่ก็เราคุยเอ็นติเนี่ยจอมปุยไทยนะจูกันในเวมเราตีวัตตาอเล็กซ์จวนจูลมจูอีบอยนั่นตัวกันนี่เราหันตามพูดไม่เตะเลยอาทิยามาเสดอนนี่จวนงอยเตะอินบอยนั่นจูก็เข้าเวลอมไรลีจวนอินทิลเซียมดานอากุชัวกะแต่จวนนังนี้เขาฮีอากอปีตู้จอกอังอินอปูเจ้าวะแต่จวนก็ตาเคสินในแม็กติกเราคุยเฮติงันนี่จวนไรลีเฮียนอดีมโดนเมียเราเจ้าเนี่ยอินเชียดเวกเทงอเบยโดนเจ้าเนี่ยอาทิยาอเล็กซ์จวนเอ็งติงเงี้ยกันจักเราจอกโดนติจูยกเฮียเชียนหาเล่แม่มไทยเกมอาจอกเฮียนกันเละทันเละไม่เทสินเอ็งเงี้ยก็ว่ามันน่าปล่อยให้เวกกันนี่อาทิยาโดนนี่จวนอาเทโลไรลีฮิมีฟิงเวตักไม่เนี่ยอินสักให้กับริงโลนี่อาทิอเล็กซ์จวนอันนี้จวนอินจอยละกันจักอันนี้สิจวนกุมทุ่มชุ่งกับไดรเวอร์ไอตรงไม่เนี่ยวินก็เชียร์ไว้ตรงกัน
กระดูดานด้านกระเตียกกัวหลังเจอธิยาโดนิจวนอัฐาลมมาเสนังจักรวันนิจวนเจล่าอินลูโดนาเจล่าตรงไอดอชวนหัวก็เชียร์หัวอีตรงเวทวงยังไงดานอธิยาอเล็กซ์จวนนิจงอินอัฐาลมอธิยาติจวนอุดไซต์คลินิกละมาจวนอันอินขละอเล็กซ์จูอารุมละมาชาวะอินบัวฟ้ายาติจวนมุตุรินคุมละมาจวนอักลตาอาตุกเราในจวนติดามปังไอเตินดัมโลเอ็นตูรินอาหันเซียมเลยมาเสอดัมโลเอ็นไลโปอารุมว่าเทโด Golden Health โปดอกจุนจางจูเรียดอาจากมายาอาเบงอาชิรังไม่ติจวนนักกินเดือดจวนบวยนั้นสจอกอาคนเชียงเลตาคาติยาอันคอมพานีอันตลักเชียดโฉคานอัน Golden Health โปดอกโลโอดอกโลกซาตัวเดซงคานปอยสาค่ะเอกเล่เลเวกอันโลเบเซียจูไอละปอยสอกสูโรบินสันโฮคอมพานีน่ะอันทิลเซียมชัวทันขัดเตปอสูมีเดจวนเลโลตัวอันกันตลักตักเหลาตีนอันโลเทดะอันนี้นักฟัลชัวนะอันซุ่มบอนนะอันปอยสมุเตปอจูจวนห้องเวกมายาจูวังจวนตัวนาเฮียนอันตละเชเมกันนี่จูมีเสียมทัดนาจนทอวัดเหลาจวนคุณไรเราจะชงเงินอันตละเชเวกโดนตีอาเฮียจวนอเล็กซ์จวนดร.ดังอันหัวยาหอยจูดัมโลไอเอ็นบักจูเอ็นตูรินอาทิยาจวนโดนจูกว่าลินซีมาร์เวลเฮน่ะกำลังไออาทิยาลินซีมาร์เวลออฟฟิศนำจูปันินอันตลันตะวังมายาออฟฟิศชูงบลูจวนลินซีจวนนิวส์เราเอ็นอเล็กซ์เตะเจ็ดเชียดนั่นจงจางจูเราเอ็นเมกันนี่อเล็กซ์มุจวนอินจงจางเราเอ็นเมกาคุยง่ายเมื่อยังมาเราก็เวมอาทิยาอเล็กซ์จวนเมื่อยังไม่จูอาก็ต้องละหาเดียวว่าอาก็ต้องหาจางให้จนตีบวยดูเราทุยนะมีแต่จีงาหันินพอลันเทปอจากเราว่าจูวังจวนก็ให้สักแต่เลี้ยงเราไหมอาทิยาลินซีจวนอาว่าจีเราเวจูตีบวยดูเราตีเฮียอีตีบวยดูเราว่าอีเอ็นก็เทียมแล้วไหมเกี่ยจูมินเอ็นก็ทำไปวักเราขานกับเฮียตีนุยจุงินอาหันเฟียมาจุดตาอเล็กซ์จวนก็เอ็นก็ทำบกเจเรามาเลยบัลติมอร์เจเนอรัลฮอสพิทอลเซียร์ฮอลดาวกัดไปหมดตักไหมก็เปเจียติจวนนินดำโดยประคัดเสียมชัวดานทักไหมอัฟอร์มูลาก็ไปบกเจียตะกินนะข้าเองอันบัลติมอร์ฮอสพิทอลจูเองมาเต้นโซเนมอันที่ยาจุดตาลินซีจวนพวกตะกินเตียงไหมอันนี้เตลินมากันโซนเจระติจวนดำโดยประคัดเสียมชัวดานฟอร์มูลามินเปียกปกะให้กันมังโฉเมกะอามาก็จูโซกาค่ะอินโรจิสเตอร์ดอนจวนอามิงค่ะผู้อ่างไอเบเซียจูฟังจวนฮาร์โมนีฮีลิ่งออยน์เมนต์ตีนอามิงกับผัวจูดูจวงนี่เราจวนอามิงปกละทักเทโทเนี่ยดูแลแอมโบรสออยน์เมนต์ตีปนกระทักเทโทเนี่ยตีนอาหันนุยาอเล็กซ์จวนง่ายเราเอาหูลุตุกฮาร์โมนีฮีลิ่งตีจูอัตราลุตุกล้อมมาบวยนักในเราอติยาจุดตาลินซีจวนตะกินะช่วยตัวกันมินติค่ะจูลี่อุบิเหตุฉันค่ะก็ช่วยช่วยตัวสินจูลี่อุบิเหตุฉันจูค่ะอากาศเสียมตูเมคานิกค่ะปาร์ทเลนค่ะนี่อับเรกเฟลฉันพอค่ะอากาศเราเจ็บตูเราเสียมตูเมคานิกทิลตีเวกค่ะนี่ก็ช่วยช่วยตัวอติตาอเล็กซ์จวนจูเมคานิกจุดตรงไหนเขาเชียงเอ็มอติยาลินซีจวนสวยชุนจอมเลยเขาเชียงอามิงจูแบรนด์ตันนี้กุมสมลีเวลอุปาเนียติจวนจูลีมุตองขัลทรินค่ะหุ่นไรตักชงจูอาโลเจ็กต่อทรินะติจวนมานี่เดียวลูกค้าอัดเจ็กเลยเห็นมาเดียวเฮียนแบรนด์อากาศน่าเฮียนปุยซาอลูตลุดมายาอาจารย์อินดอลล์สังสริอาจารย์อินสิงขัดจุดที่หันชูเซลจวนอากาศน่าปุยซาหลักช่วงอลูซงจูดอลลาร์มักตัดด้วยขัดอัดลิงโมเลติจวนจูลีก็ขัดตัวอาเซียมนูลูกค้าอันน่าตรงนั้นบ้างติจวนจูลีค่ะอุบิเหตุแต่แรงบกติจวนกันน่าวติจวนนั้นเรื่องเลี้ยตาแอร์พอร์ตละมาอันนี้รำดังอาจินชัวตุ่มไล่แต่กันนี้อันเรามันเล่ามาติจวนกันดบตา
a in puang ta ni poisa pe tu po a soi ve ka sin a o report po kan nei atita Alex chuan rang takin ani mo raili niam raili ti ti niam ativata ma selin si chuan ni tat lo mei cheming ania Alisa hat atia chu chu i hriat ton hu niam Alisa ti chu i hriat ton hu nin ka khria atia hetia Alex ten biak mek lai hian Norman le raili chu ka ra chuangin Norman chuan railin hena chuan chanchin update alo khil ve meka tuna hian Alex te chuan chu cheme ka ti chuan an damdoi siam dan kan rok chu ha ke ni chuan public takin kan pho chuak ve tron ta ti chuan mi te chuan an du maya order tam tak dollar mak ta duai chuang an kon siam hal tuk tuka naktuk zan hian public taka pholan na hun kan nei nga sta chuan milak tam tak te po lotelin he kan thil siam chua kan damdoi siam chua thelak tur hian advertisement milak ten min ti sakdona sin tin a phur khop mai chu mai chula ni lawa Alex te kha kan thil siam chua an lo copy an lo ru ka wangin dollar mak ta duai chuang choi turin thu kan ti tlvel towa tuna tonga ri lo te a chuan Alex te chu kan ne towang ke ni chuan ne na kan chang to don ani atia rai ri chuan a that na sa chu in thok thai ti chuan arang theyang berin malavat vatula Alex te hi kan ne vat an ngai ni a han tia ma se Norman chuan ngoite muang chang kan chet lo chuan an mani zok hian min ron be le theisin mani jana po athu soya chuan ka le thal le mai thei chu sin te min tia chu wang chuan ram han na thadeu te po alo nei ro khiaw mai theya muang chang kan chet angai zok lo mo atia rai le chuan ni lo ve thilom dan hi kha thiam lo vem ni Alex te golden helpo da chu kan chu saka an company po kan ti top soka ma se heta hian thlamuang tur kan ni lawa Alex hian he golden helpo da hi ama siam chu tak tak ani ngai ani si chuan a aya thazok entinamo han modi de ulakin han siam danglam de ulakin damdoi thazok a siam chuak thiam la mai theya chumi siam chuaka ma agon lak le ma ngai chuan keini hian he golden helpo da hi kan man tang kai wat angai ni ani lo chuan damdoi dang siam chuakin min ron le thal le thei tlat ani atia Norman chuan ole adik chi rang takin ma kan lo wat don nia atia ti chuan atuk lai dar thomalo ni chuan Naismith Ho company building ko ta chuan reporter tam takan lo pung khoma an damdoi siam chua thar ro pui mai chu mi pui te hmuwa mi pui te le thei turin an chop chuak to don ani ti chuan le an platform siam lian le zau taka chuan Norman chu kan ding chuaka voin tlai kam program chim tu ron kal zong ten zawai chuan lom thu kan soye tin bula han tran chhovela he tiang anga tam mi pui ma hin ala ding chuak ngai dawa nuama ti maya chuta le an damdoi chop chua chanchin chu ron soya voin tlaya kan damdoi ron chop chua tu hi Robinson Ho chuan asiam dan min rok chua saka ti chuan ke ni ai main chop chuan tuma ma se van nei thla takin ke ni chuan kan man han hlo maya chu wangin he an thil ti sual hi kan pom zam mai don lova khremna dik tak an to ma chu he an thil ti hi kan en liam mai don lo chu wang chuan ke ni na kan damdoi kan chuan hi midangina an lo ro ki kan phal lova hi ke ma ni ta ni ya ke ma ni siam chua nge ani ti na han soi vera mi pui lo en tu te chuan au deuh bion dunga kutten lo benga Norman chuan a soi chun zom zela ole tuna chuan kan damdoi ron chop chua dynamic health chu engtiang taka thang ani kan lo endon ani atia ti chuan an damdoi thadzia an dan tir ma deuh chuan reporter ho chuan zon atlem zong an han zota Norman chuan a thiam dan danin a han changa a chan dan vela chuan an damdoi siam chu chu an mani kut chuak nge ni zia chu a soirang tel khel zela ti chuan zon han nei to lo nu chuan Alisa chu ko chuaka pila puteu hi Alisa nia
kan manei zorni thakania ani hi kan damdoi thadzia lan tiona tura ronin volunteer ania achunga po kan lom hle mai tin han soi boka alisa chuan keide uhinia lom ni he damdoi thadzia mi puitan hena lan tir thei tu tur ka han ni tur hi ke ma zo ke galom tak zetani an ti vea chutale norman chuan blade khriam tak mai hi ron pho chuaka alisa ban chu avuana ti chuan aban chu azaita azai thuk lo nangin athi du khop maya alisa chuan thi sen chuak chu muin arap angran khop maya ma se alo ti velak lo to boxi ain se ko de utun maya chu mi puite chuan an lo muin ngoite in thil ti dan kha a him lo mi puite motan kha tiang ang thagum thona thi sen chuan ang chi kha a him do nam ni an lo tia ma se no man chuan zaidam takin ngoi teu pi le pu teu khongain loin beng dai teu he thil hi alisa du thu ngeya kan ti nia kan company tan le kan malam hun zela tan hetianga ataksa hanzai hi aphalna thapati kan ni kan nok lui me lo nia tin ni sang chung chuan han soya chuda no man chuan le kan dam doi khalo keng to ho le atia han dam doi chu bom pakhata hian an lo kenga alisai ban thi deuh nuaya chuan dam doi chuan han phula an phula tanga ri lo te a chuan ati sen ron chuak chu atop ta minute khat agal nu phei chuan athi sen lo chuak mai ba ka akak lai chu a hanin pot khoma minute ni agal leya akak chu phui ta vek maya minute nga gal meu phei chuan ataksa kak chu omlo ang mai hian ain pot phui dai ta vek maya athi sen luan an hu ma sen deuh ngei ti bak chu nu ma engwak ma om talo chu mi pui te chuan an muin mak an tia kutan benga reporter te po chuan awan ro puiem hetiang ang hi aniang ti kan ring phak lo a thok thle mai tin an faklom khop maya mi pui te chu kutan beng na sa khop mai chutia mi pui lom tak mai le mak ti tak mai alisai na han mu chuan a thla muang huai maya tuna chuan kan ho sa ve don ta modela min manganga ka mel le ka piante kani na te khovelin an khrianga milar kan ve don ta tin a hlim khop mai chutian che chuan norman po hi a hlim khop maya nei smith chung ko tan hian rin om takin lo thok ve to thrin ma se ham thatna amutlem maya ma se tuna chuan ham thatna tam tak amuto don ni na khria alom khop maya mi puiten an lom na samai chia chu an press conference nei chu a hlot ling hle ni hian an khria ma se chu ti lai tak chuan alexa kha security guard ho le mi pui ho in ka chuan a kon in zep pheya khongain pi de pu teu minongai thateu dynamic health hi a thavia win alang mai theya ma se hausat na lian tak mai omania mangme suang cheu tin a kon auta chu au thoman khria chuan report tok te e puite chuan tunge ni chu tin o lo chuan lam pang chu an zong terwai maya lelama chuan chu tianga thu thar lo vo tu anom chuan report tok te tan chuan chanchin thar lo mom tak mai ainam boxi chua theina chance nin an khria an nga event khop mai chuta journalist pakha chuan kapu tuna khan a thadzia kan hu zo chia enge a that lo na i khria chu side effect anayem ni antia norman chu alo hlau thong khop mai ni dangang chu ni se security an kowanga alexa chu no bowan tum mai tur henia ma se tuna chuan journalist tam takan oma andu dandanin an che ta thiang lawa chu lawa alexa chu install thiam takan ni wangin akal son du lo ani chuan entikong main tharum mang poni se an kal son tir theidon ni in a khelawa chu wang chuan ral khata tong lo thlir chu ati thei to ani yang poni se tuna chuan dynamic health damdoi chu an kuta to wangin alexa chuan engte wak ati thei aring chuang lawa engemo ti tumle lo ngai chang phot mai teang tin lau thong deuh si tle ma thlamuan na nei deuh boxi chuan alo ngai chang rana
Alex chuan he damdawi hi a tha khawp mai in hmu chin a kha chuan social na turang ma ka khelo ama ko chu side effect hlom tak mai ne a company mi nun na po za lem lo an nun na manga sum don na kalpui du tan chaw lo chuan he damdawi hi zo chu chi ni lo tin han soita chu vele mi pui ta chuan mak tak chuan side effect ek ang effect nge ni chu soita che an tia khriat an chak hlom khop mai reporter ho po chu an beng avek zaw mai a Alex chu an camera chu nan focus a Alex chu mi pui te le reporter te journalist ho zong zong chuan an en thup mai Alisa chu hlau thong takin lo oma Alex chuan avan nei vena tur chu ati chele vek mayang ti hlau tak chuan lo oma chuta Alex chuan Mr Norman he in thil pho chua hi in zo chua tak mai in ti top nga lu la ka du ni mi pui ta nun na hi in kuta a omani ti hriaula chuwang chuan he in thil pho chua hi thul leula ka du le mai atia reporter ho chuan khatia soilo khan enge a that lo na chu soita che kan ngai chang thupania chu ni kan khria du ni tin an lo zot deu sek to mai chuta le Norman chu ein sum zo tolawa a ron ding chuaka mai ka chuan ring takin muang deuh chek hian tuna local minti boy tu so ani na dik tak kan soi nge Robinson company a an chairman ni lai ania chuwang chuan a thu soi zong kha oi tlak ani lo keima ni min i sik wang ani a han ti mai chu mi pui te chuan Robinson company an chairman mo ani chuan ani hi ni rom ni Dynamic Health an siam dan lo copy a Golden Health product lo siam tu te kha chu tianga side effect thalo anei ni si chuan engwang nge an lo copy si tin mu pui te chom phun tan noi maya Norman chuan a thilo sei chu sei fu a in ti khop mai chu ta le mi pui te chuan thinarim ta I sik wang mai ni kha helai tang hian kalbo ngal ro Dynamic Health hian kan khopui mai ne rin kan ram hi a chan him don ani nang ni hian in isi kani tin an lo auta Alex tampo thil dang han soi thei ani to lova mi puyan beng cheng to a reporter te po chu Norman lama an tran tak si wang chuan Alex chuan ti thei dang anei ta vak lo ma se Alex chu beidon mai ala tum lova mi pui ten hena a thei te chu an khil fia tin police te le thunei tu ten hena po leng kwalin he Dynamic Health an siam chu mek hi kan ti to pangai ni ani lo chuan nakin loka side effect thalo tak mai a on lang chuak don tin a sei kwala ma se Alex tu choi chu tu vak man an oi tatlat lo Alex chu an lo cham te hi phot nin alangani chuta Alex chuan internet lama a social media platform lama chuan Dynamic Health chu mi pui te chuan manglo tur le side effect lom tak mai ala ken tel thei tur thu te chu athiam dan danin a han tak chuak le a ma se athil post mu te piang chuan negative comment an pe a Alex hian a I sik wangani tin thunei tu te po chuan chu an lo muin Alex chun khap nge mi pui te po chuan hetianga Dynamic Health hi a bezel don ni chuan a clinic nei ve chun a outside clinic po hi kan ti chedu mayang midang te hlotlin na tur isika hetianga ti chet tum mi hring hi kan du lo tin Alex chu tu manan tran talawani Alex chuan a thil ti chu a hlotling lo zel nia khweta wangin Baltimore General Hospital lama chuna kala chuta chuan Brian kha va hmu to mani Brian va hmu chuan Brian chu thil ti thei takani ti hriain Dynamic Health an siam chota chu mi puiten an man lo na turin zo chua khap turin angena he Dynamic Health hi alanda mai chuan pem thau dam doi thatak mai ani lain mi zongzong a chuan a man chi dawa mi than khata te phei chuan vun natna thak chiam te volwak te le vun ta na thil hlom tak tak a thlen thei ni ti soin chiang zo ka jor chian ani le ma chu mi pui te man thei tura pho chua hi ti lo tu ani nang mani khap theya khongain khap te tin awangena
Alex hian Brian hi watlon potum chuang lova a thil khriat ang chu ava khil mai ni ma se Brian te nu pa hi Alex chunga hian an lung oi to lova chu wang chuan Alex thil soi chu thu tak hlataka an lo la du lo Dynamic Health hi tuna hian an hlo tlin chho pui don meka ama chu nang ma jok hian lo go chuakin a duplicate lo siam ituma chu chon man chuak le sia in company in building te an kha sak chewa chumi ni wang chuan I beilet mai ni jok lo mo nang ma ni chiat na tur chu ngai ngam lovin I beilet jok nin kan khia chu wang chuan he thila hi chuan loinol lo la thate te in mi hlo thlin na hi lo thli ka tha e tin hilari le Brian chuan an lo changa Alex tu sei chu thu dak hlataka an lak sak du tlat lo nakin deuh chuan hilari chuan du thlan tur ka siam sakang che kan fanu hi min enkol sak turin kan ti chia ian kol du lova ma se chance kan paliang che tuna hian kan fanu hi min enkol sakla ian kol dam thei ni chuan irin tla ka ni ti alanga ti chuan I thil sei po chu kan bo zuinga nei smith chung ko ho po chu kan lo bianga Dynamic Health an siam chu chu public taka zuak chuak lo turin kan lo nok don nia tin a soi veta Alex chuan indu pho chuan haili chu ken kolang ken kol dam thei ti puka khria ama go chu ken kol dam hun chung kan ha chung kan tlai don chu wangin Mr. Brian hi ka ngen du ni he Dynamic Health hi ti top turin ka ngen du ni atia chuta Mr. Brian chu on chong chuak veta enge moi khriata chu tiang thil ti tura min tu tat le tuna hian old pharmaceutical company ho hian Dynamic Health siam chu adan an lo thiama anni company hi company thlui to tak mai anni wangin an tlat strap towa an tlak chiat don to lama van nei siamin damdol thatak mai an on siam chuaka ti chuan an on in vok kang le don meka chumi lo ti top tu le lo dang tu ni chu tunge du bi kang chu wang chuan mi puite ponzo oma an ma ni ponzo oma lom chu tiangin ka tingot thei bik lo atia Alex chuan ngoite Mr. Brian atia ahan chong do na ma se Brian chuan alo khapa ngoi golok kalo sei zo lo tin a sei chun zom zela tuna hian Dynamic Health hi ti top ngal turin lo ti po ni la enge kan tran chon chuan nang inang ina yon tran chana kha chu engma approve form chuang si lo wa chu sei lo result zo tam takin an lo endik towa anni chuan a himani tin an lo soi vek towa chung mi te zong thu sei chu adik lo tin kan lo tawng ang mo ani theilo ani na taka chuan imi mal thin rim na phuba la ki du na wang mai ni Dynamic Health hi mi puiten manatan a himani tin test zong apal tlang towa chu kei chuan osam takin kalo dang ngot theilo ani tin Alex chu ende van maya chuta Alex thuron pakhat kalo peang che doctor ti te damdoi lam ti te heng te hi ban san la I huni khogal mai ni buena in nuk lut mai nun pa ngai nun tumla e zon na dang te dapla ti chuan inun hi a hi manga alo hlim zawang tin Mr. Brian chuan a khil ta zek mai Brian chuan Alex hena chuan thuron ka peang che damdoi lam pang hi boi pui to lo la nangman e zon na a khan pain zong vela ti chuan nakin zela po itan a thazo kang atia ma se Alex chuan I khathiam lo zo ani he damdoi hi keima siam chu zo lom amai ro chu ka siam dan kha tuemoin a ro chuaka ti chuan Dynamic Health tin anni hian min ron ti chu khalta ni atia Brian chuan nangma siam ani theidon amni official takin a siam tu te pon puam vek towa nangma siam ani taktaka chutianga ngai da ni nei ni te chuan ko ta kalla ko ta khingla ti chuan a siam chuak tu dik tak chu ti felani mai don alom atia Alex chuan thei to pa angen nuwa po Brian chuan ati sakdu ta silowa nakina phei chuan anu pui hilawei chuan chu powder damdoi an siam chu chu kan phora hei hi Dynamic Health an siam chu chu nia kan cook point akut azai thi pala chuta chuan he damdoi hi aphula
rai lo te chungin akut azai kakna chu alo dam ngal vek maya tin haile po ataksa hliam engamo alo oma chunga te po chon kan mang towa hei adam chho mek zela tin an taksa engma side effect po alo om bo kheklo nangma zo khian I si ka be itum mai zo kani mi hlotlin na I mu theilo mai zo kani chu wang chuan I thu soi kha adik lo zo kani ti fin fian na chu alang chho zel don amanga piangin an dam pui chho mek zer ni hi alo tia chuta product danga kon phok chu an la chuaka haili taksa ser than khatlom tun ma al hliam na hnu ma te chuan phul a han tum leya ma se alexa chuan lo dan tuma khongain ti to su an siam dana kha ani tu ang lan tak lo nia side effect om don ania alo tia ma se hilori chuan khongain alexa hi min lak son sak mai teu hetia om verang chuan buena siam mai atita ti chuan timothy chuan alexa hela chuan poni se min lo pa chho san mai che an thin lung in he don chuang lo nin ka khria atia alexa tam po ti ngai na om ta si rawa a chho san beta dam doina om tele chu dynamic health powder khajong long chuan a that zia chu an soi ta loi mai sia alexa tan chuan ti vak ngai na alo om ta khri ro ni te chuan hunakal zela quality pharmaceutical ho chuan dynamic health chu nitin bomb sang chuang te me mai an siam chuak zela a bomb pakhat rangot man po tolak sang chuang man ani zela wangin an khal thei bok sia an tlotin pui chho ta pap khop mai alexa dam doin tonga a chho lai khan Mr Kim amu fu hlo maya Mr Kim kha tun mai na hliam kha tun nuwa agon om thak leya agon pun thak leya chumi en kol to chuan dam doina chuan lo om ve nei in alexa chuan itliam kha adam toy mokotia nen kol tu ni lo kal le em ni atia Mr Kim chuan nia mole mana kan en kol na kha agon pun thak le he itli ni ka lo kal ka tuma ma sei om sirawa chuan helai mun hi ka panta hei min en kol na po thkhop mai adam chak khop mai atia alexa chuan eng mangin ngen en kol che atia kem chuan o tun laya andam doi man lak tak hi mole dynamic health hi atia alex chuan chu idam pui ti na em ni atia dam pui e mole hei ka thato khop mai tin a han ni hak haka alex chuan kha dam doi kha a thalo sin side effect lom tak lo om dona khami mangain en kol kha a fu lo nge atia chuta kem chon nui chungin a ingai dan chu ka khathiame hemi chung changa hian a chak lo zo ki ni ti ka khia a chang chuan kanuna hian van doina te thleng ve thuina a lo tlin rang thei bik lawa chu wang chuan nang po I chunga thil thleng hi pom thiam tumla dynamic health hi be chun zom zelo la emalam hun zela engtiang nge ma ka la ang ti te ngai to nan hun mang jok la chu a fu jok nga ani rawa dynamic health hi I be zel chuan nakina nangma tampo ala poi jok thainia tin a han khil leta chuta adara on von pa chuan ilano panga thuron kalo pian che kanuna hian lo tlin na te lo cham na te thleng chho zel dona lo tlin na tam takilo tok to thuina tuna lo cham na voi khat itong ani ve maya heng hi nuna zirlai tan man thiam a tha khiat thiam lawa lak na ta beile chiam pongai lo imalum huna lo tlin na dang ila tong le don tholom tin a han nem ve a alexa chuan han chan zel chi ni na khelawa angoya akal san ta maya chutia kalsan hu chuan Mr Kim chuan dynamic health powder chula a taksa hliama te chuan a han phul le zela a thakyo ni hian an khwek mai ni an hu zera chuan alex chu beidong lovin dynamic health chu a thalo theini side effect lom taka om theini ti chu alatlang au pui zela ma se thu soi khia piang in an oilova ama zo ka chu beilet nan an man zel ta ka chuan engpo ni se ka thu soi hi mi puiten an oi theidon lo ni ataka lo thlen ma chuan ti chu khathiam veta ti chuan clinic lama alet leya Miriam le Fabian chuan
จุไลมุนาจวนอันโลง่ากระแรงโตมีเรียมจวนกาแฟเราเสียมสักเองนี่จันจินเขียดจากครบไหมอเล็กซ์จวนม่วงจ้างจวนกาแฟจูหันเอนาจุตากระเทยโตปิน Dynamic Health ทัดโลนะจูสวยกระตุมาเซตูมานันอ้อยจัดลงมิสเตอร์ไบรน์แนะนำโปเฮดำโดยันเสียมช่วยที่ติดต่อตัวกันกันตีอ่ะอันนี้ปนอ้อยลงตีวักไงน่าตัดลัดลงไหมอาทิตาจุลีจวนเกมาเทียมเรานี่จูวางจวนอีเบลเลตต่อเราไม่ยังกันปอยสาตั้มตะกันจ้านะปอยสาเตจูถอดชัวและเทล้อมจูวางจวนเกมานี่มีหิ้งกันดำทัดจวนตอกไหมจุลีค่ะโลกินเหล่าตบตัวกันนี่จูเลวะฟินเฟียนักันในห้องซงละไม่อดีนักกางกันเล็กเสียจุลีละที่ตะบกสีกับแม่เขียดดานลำพื้นมีเตโปกหันร้อนถุยนะที่วักไงนานเคล็ดลัดลงดินดำโดยลำเทียมเตโปจะเจียงตัวกันกหันติเวียมาเซมีดังนี้นะอันเราหมู่ชัวตัวอังบักจูอันหมู่ชัวเวทเทเราดีเทกันในเลี้ยมตะคบไม้อาทิยาเฟเบียนปอจวนนี่หันคิงเล็ดดอนปนี่ละจุลีเบกอาทิตย์ต่อบกสีที่วักไงนะโลนี่ฮีตัวนาจวนกันมาลำหุ่นอาทิตย์แข่งตัวฮีไว้เส้นตะการกันเรามาชนอ่างไอตัวนี้ที่นั่นเราสวยเวบกะมีเรื่องจวนนี่อดีตคบไหมตัวน่าเฮียนให้เตียงกันไปเล่เซรันนี่จวนที่มิ่งเชียดตุ้มที่มิ่งขินเล่แต่พออันตุ้มนี้ก็เฮียจวนจวนกันหาดมังไงนี่อดียาอเล็กซ์จวนอันนี้เทโล Dynamic Health ที่อันเสียมดานที่อัลฟัมกิมโลอัลล้มเทนี่อดียามาเซมีเรื่องจวนจู่ๆมีปุยนั้นอ้อยสีเราล้อมจู่วางจวนอินที่ทวีเงล่ะคุยอ่ะมั้งจินบ่ไม่เตียงอูเฮตียงกันอมแรงจวนกันเคยเสียงหน้าตาปออัลเราอดียาอเล็กซ์จวนม่วงจ้างินจู่เตียงินกันจินบ่ได้เทเลเนมอดียาสวยจวบมาจวนมอเตอร์ทอมกันเรียอันคลินิกบุหรี่จวนกันดิ้งเดียวตัวกันไหมกงกาปอสุกิกเลี้ยมเราเป็นอันกันห้องเดียวช่วยไหมนูปขัดอินเซฟเฟลไฟตักช่วงก็สักป้าไงเมลตักตีเขียตักยันฝับปาฮิอันปมาคงไงอินก็ฝับไปเหมือนจมปุยเดียวตีนอันเอาตาอเล็กซ์ได้ไม่ดังที่จวนเอ็งเที่ยงแกนิตาตีเขียตุมินยังตะกินอันวักละจวนจวนก็ฝับปาอินเฮียต่อสู้อาทิยาอารมณ์จับเดียวพูดกันไหมอันเป็นเชียนจวนฝับปาจูกุมก็มีเวลฮิเนียบ้านเวลาปังจูอาเราเส้นเดียวจูนมาบอลเดียวทั่วทั่วเห็นเราออกมามุนเทนขตาแต่เพจวนที่เส้นแต่เราชัวกะอนุจวนไอเหียเรานานกุดเลลำจูอาเราเจ็บเบต้ามาเซฟปาจวนนูทักลุตุกไอเหียเราเทเราอาเราที่บกสีจุดที่ไล่ตักจวนปะปะขัดที่อันลีนี่ก็เราจานลุปาจวนคงไอ้จำปุยเดียวกำบวยปุยไอโตลุตุกอาเราที่บกะที่จวนเล่นทัดทอกเข้าจวนเราก็ละจวนเอาปังจวนปมกางบ้านแต่จูอันหันสิลฟ้ายาอันหันบวยปุยตะสกมาเสนอปังจูอัตตาลน่ะสเตมาวางินอันติเลยเทระวะอเล็กซ์จวนคอยมอกันโลตีเงตีอินดำโดยในทันขัดแต่จูหันโนยาจูมินโนจวนอันติลตุกเละทักติลตุกแต่จูเล่มจวนอะไรเวเดวอันไม่เทยเอาดานโปอดิกเวเดวะมาเสียทักจุละไรจวงเราเสลาจวนอนุเนนาจวนเองติงเฮเตียงเฮียนตีนะฮันโซตาวันคัน amusement park กันกัลปุยาจุดจวนบ้านเฮทักเราตียาเฮียตาวุนเฮียปิลแข่งกินจุมินหูจวนวันทักเตียลละตียาโตป่าเพจวนเงินน่าเขตลาวะเฮ้ยมาตีมาวางินเละเฮียปิลเวกวางเละที่เซนเฮียลวันชัวตากวางินกันกัลปุยตานี่อาทิยาที่จวนบุลาปะปะขัดโลเวป่าจวนินเนี่ยถกจักลุตุกะกันรินไอน์เราซีเรียสะกันลงไอเวนฮาร์ดบกเนนให้เตียงเฮียนตานี่เราตีเววัดบกอเล็กซ์จวนตุนนายอินฟปาฮีไอน์เลียมบ้านเวลที่อตินาอาทิยาอนุจวนนิมินคันดาร์ทลังอติเกียที่จวนบ้านดิ้งน้ำปังฮีเล่มินกักเล็กกักปอทุกเลี้ยมเราที่จวนตุนไล่ดำโดยช่วงทางตีกันหน่อยตาติดำจักขบมาย
มินิทนี่ทุ่มช่วงละกินไอฮิลเวกมายไออินติกากันนี่ที่พวกเราเทหินเลมันโตหันติเจียจูปัสสาวะจวนนี่ตะเกDynamic Health ค่ะกันละในโดมข้าหน่วยดาทางอดัมเล่มายังอันตีอเล็กซ์จวนนี่เราข้าดำโดยก็จุ่มหันโตโลตัวข้าดำโดยมันวางข้าล้อมให้เตียงเฮียนอมอันตีอันนูจวนอันนี้โมอีว่าให้เทเวอิงทิ้งเงี้ยจุนี่เทดานอันตีอเล็กซ์จวนข้าดำโดยช่วงทางตีขานเป็นข้าอติดำตักอันนี้ละวะอัดล่างปุ๋ยนัดชอกนังเดียวเจ้าเฮียนอติดำเดียวทั่วกะมาเสียชุ่มก็ให้รู้ตักอติดำซีโร่วางคานคดีอาหารปลาหน้าอัดหันเตะก่อนชัวคานอัดชุ่มก็ระดำเชียงซีโร่ข้าก่อนติปูนตาจวนถักอังเงินก่อนดันตีกะคดีอังคานนัสตักินก่อนอมเลตาตัวหน้าข้าดำโดยขึ้นมั่งเล่นจวนอังไงบุกินไอ้นัสโจกินก่อนอมโดนตีนานียจูวังจวนมันในหิมต่อโลนี่อติยาจุดจุดนู้นจนเอ็นวังวังอ่ะนังฮิกะเขียเจข้าดำโดยันผู้ชัวลายะ press conference บุญนักคนเสียมปากให้นิโมอาทิตาอันป้าปอจวนเเก็บปกก็แค่ตัดเสียไหม Dynamic Health มันอภัลโลชันจุก็แค่เทียมคติหุ่นไล่ปกหันโดนซานี่อัตักซาถักโลอมฮี Dynamic Health วังนี่เสงัดติงเงตัวน่าจะวันเล่นชัวชีจูวังจวนข้ามีวังจวนที่เทระวังตัวน่าเห็นหน่อยละอดัมหาไม่โดนอารมณ์ก่อนที่เวรตาจุดจูป้าจวนอัฟป้าจูปมโลกาเฮลัยมุนดังเห็นชัวกังงูดำโดนป้าไงโจกให้ปนังงูอติยาอันหันชัวกโดนะอเล็กซ์ดำจวนหอยเล่นนี่จีนายดำโดนหอยเฮงเง่ข้ามีวังหักสัตนาเชิงอันนี้ไว้จวนอิจักระวัง medical board ละมาเฮียนกับอูนาวเตะทอกนมเวเนียจูวังจวนโลฟิล์มคุ้งเลี้ยงเสอันที่จุยาสุดที่อันชวนหัวจวนแคนเดลจวนลุงอ้อยโลเล่ไหมอันฟ้าป่าเอ็นก็หลุดกันตัวมาขัดเตียงข้ามันละติโจกะอันว่าหันจากโดนเราตะแกมอาทิยาจุดมีเรื่องจวนอเล็กซ์ดาร์วันป่าจวนอเล็กซ์ที่นักเรียนสวงเจอันฟ้าป่าขันมังไงนี่เวไหมอ่ะอันจุงอัดทิลเช่นขันเครียดเอาวางอันนี้เราติปอเล็กซ์จวนกัดที่นักเรียนไทยเนมปอยกติปุยครบไหมมาจะทุลอมโจกจู Dynamic Health จวน side effect อาเราในตักเจ็ดตีกันแค่ช่วงตาตัวน่าจวนอารมณ์ดังช่วงเซลโดเนอาทิตาที่จวนขานุปังคาดำโดยป้าไงเดวันวักลปุยาด็อกเตอร์ที่จวนนั้นเราเอ็นะที่เราซีเรียสตะกันนี่เลี้ยมเราฮีอาวุนดำจากลุตุกขาเคลมินอาวุนข้านเราต้องส่งเทียมเราวินทักขาคนเสียมเวไม่บอกจู่ๆปุยจิงตันจวนเองทำมาเนี่ยละว่าโนปังตาเนี่ยออกขาทักหันตกขาเราเขาสะเทรน่าจู่วังจวนนั้นเฮียดตะเทรน่าจู่วังไม่จวนนี้ฮีตีนดำโดยประคัดจวนนั้นชีวะให้ไม่ดำโดยเห็นกันชีวะงินหิจู่ดำโดยน่าเห็นพุทธละจวนเราโนมัลเวเลงอดัมเวเลมายังอันที่เราสัมผัสจู่ทวนเครียดจวนอนุเลพาตจวนข้าม่วงสวยมายังอเล็กซ์จวนเขาเละจวลDynamic Health จงจางอังไอดานติกโลตักจูมีปุยเต้นเห็นพอลันสักง่ายนี่ทีนอันฟอนนั้นเพราะโซเชียลมีเดียละมาจวนอันทิลตันจูโพสต์ดูกันอันหันไตเดือดจุงจุดที่ไล่ตักจวนอันฟ้าป่าจวนอัทักลุตุกทีนักอันอาวะบ้านจวนเฮียจันเนตามาไอนัสโจกินอันเฮียตาอัตักซาจูนับวิวมาเสอัทักลุตุกตีกันนั่นจวนเฮียตเราที่สิระวะสุดท้ายอนุเลปาตจวนรังตะกินด็อกเตอร์จวนก็ว่าด็อกเตอร์เตเลนักสเตนรันกะละโนปังจวนเซลเบต้าไอ้เฮียเซลเอานานดำโดยประคัดมังอินอันกาบมุฮิลตะริงอดมายาตัวน่าจวนนั้นบวยน่าจวนเลียนโซเซลไหมที่จวนเลยจิงดาร์นี่อารมณ์เนี่ยโนปังนูเพย์จูอามุมีอารมณ์อาฟ้าป่าคนหักเละจูเอ็นอะไรคนหักเละเวเดจวนบ้านจูเฮียดเดจันตาอันป้าจวนรังตะกินด็อกเตอร์ก็ว่าเฮ้ยไอ้เฮียดเละจันตัวเนี่ยอาทิยาด็อกเตอร์ที่เรากลินกะมุทิลน่าจวนนั้นกาบเลยมาเสียจุดเตียงอันที่พอจวนเราหักหุ่นไอ้เฮียดเละเซลทว่าต่อป้าเพย์จวนอันมังอังจันตาอันนูเพย์จวน
ขาดำโดยกันมาละคันทิลดิกเลวอมตักเอ็มมันนี่แหละที่ไงดานอันในจันตานี่เฮติไลเมกยันเสียงดากทุ่มเวลาอลิซาจูอากันหักเวลฮอลมายาอากุดผาเวลำเตลมาตีกักเล็กDynamic Health เราหน่วยนาไลค่ะเราถักลุตุกะอาเฮียดเราไล่นะเราเฮียดปิลพุ่งตัวมายาอากุดผาเวลำจูหันเอ็นเซียงาเส้นเดียวทัดเทียนเราอมขัดเดียวเวกไหมอาเทนเตเพจูเราเฮียดปิลน่วยตัวเราทีเดียวสูงตัวไหมจุดเทียงนัสตะกาเฮียตอนหูปจวนอาถักจูอันนัสเตลเตลมายาอาเราทองจนตาอาโฟนละรังตะกินPolice akolta heti mek la hian Mr. Kimpo akhuma alo buai ve tol hle mai apum thak lutuk tak mai hliam ladam box si do chu abuai puya khuma po mu hlei thei lovin chuata te lo vil ngol maya hialo tu ani ti khathau ma se anin control thei do an hiat lo thei lo chu lom em lai chu ni chu tia om ngol ho chuan om pui tiu ten hena chuan không ai doctor min va ko sak teu ka tu ka thelo a khiom lutuk atia ti chuan doctor ko tu chuan rang taken ankal ta hloma doctor lo thlen ma chuan anna chu tu tlok maya a thak ani satli lawa ana tel boxi hialo thei boxi do te khin thiam thei dan beka chuan fang mi se na chi hi apuma chun wak nuai se ta wak mai se chu tiang angvel chu ni a tok lei thelo ani ber mai chutia mi an taksa alo thaga ambuai tak fo no tong chuan Alex chuan Dynamic Health chu achiang lo ni ti aring hentel tela ma se midang ho zong chuan chutiang angrin na chu an la nei velem lova Miriam le Fabian po hian ani na taka chuan Dynamic Health chu an laring hlel chuang lova ma se Alex lam tang tlat an ni wang chowin an ring hlel lo ni ti chu an tilang du bik lova ti chuan khano pang damdoina an dan hu khan Miriam chuan Alexa kom turin outside clinic a chuan avakala outside clinic avathlen chuan amania thil thleng ang chia khan ka hi an clinic zone a chuan a ron dinga man mo takin nu pakhat hian anau chuan pomlut velea anunga apasalin a ron zui bok an fapa ban chu bandei sian an lo tuam deuh nuai maya ka fapa hi khongai takin trampui teu hei ti ngai na kan khreto lo alo tia ti chuan Miriam te chuan bandei cha an tuam na chuan han phel nak chuan aban chu thisen nen hian alo om deuh nuai maya ka pom khopani an han en chian nak chuan chumi te chu mani alo kal tho hania candle chuan han en chianga athina rem ta thot mai kan en kol don to lo chu mani loka in lo kala kan doctor thu soi in ring zo lova ni lo lovin do tin in pu boka chu wang chuan kan en kol thei ro chu ati ta mak maya ma se no pangpa chuan khongai takin mi ngai dam ro ni e doctor em pro sa thu soi kha kan lo ring zo lova Dynamic Health kha side effect kan yang ti ring ngai na re kan lo phai lova ma se tu na chuna thu soi kha di kan ni ti kan khato ni khongai takin min en kol ro atita chuta annu po chuan nie khongai takin min ngai dam ro indu chuan min haula engtiang pon min tiula kan dong song mayang ma se kan fapa hi chu khongai takin min en kol sakula aban hi en kol dam thela ni ngem tanangai me ngem ti te kan hlau thong ani khongai takin tan ngai lo turin min en kol dam sakula kan lom viawang tin alo ngen ve bok ani chutia an mangang mel Alexanon mu chuan a in thiam lo lutuk na tu hom lo nia lela ma chuan fakna in mute TV in mute mangin thutluk na in siama tin kha Dynamic Health la kha a tho that mel mai boxia chu wang chuan engma ti sual in ne khan palonia hoi in fa pa chu kan lo en kolange tin Alex chuan han en vera ti chuan damdoi pakhat ointment an ti chu a ron pho chuaka an fa pa ba na chuan han noi saka voi le khata hian an fa pa chu adam deuh huai ni hian an khia atal na sara tuk tele athak til tuk om ngai na phelo chel be ngai hia jok te po chu tlemin alo ziom chodeu tranta chu athil noi chu candle te po chuan enge ni an khachi bi klova
a thok chak em maya no pangla chu a ron meng chuaka amit meng te po chu a ron ha ran ta makti takin engdam doi nge mo man le tin zot ngam chi box si rovin an lo thlir deuh ha maya chutia an ngoi deuh thap lai chuan no pang chuan nu karla tram alo ti ta chutia no panga ron tron chu ta ka chuan adam deuh ta ni nan khia anu po chu lom khop mai Alexan hena chuan lom thua soi mol mola ti chuan a fa pa chu an han poma Alexan hena chuan ti hian adam to ti na em ni a han tia Alexa chuan adam to tia ladam chiang tak chu ni rawa ma se he ka thil hnoi hi ka pe cheunga ti chuan a kha to kin in hnoi la thwinanga a hliam hemi a seranga umde wa hi a ge ma chu in hnoi ngai dona regular ta ka in hnoi ro chuan a ron chuak la theya chu wangin adam ma chu in hnoi don ni o ti in dam doi bom chu a han pe ya chu tia a thlona adam doi man lai a han pe ta mai chu an lom em maya chu dam doi chu a that zia tun mai khan an mu zo chia Alexan an fa pa ba na an hoi tang khan an fa pa chu an dam deuh huai in tuna phei chuan a rel tram thu pa ngai takin a ron sui theita ani kha no pangban chu tu mangai wangin Alex chuan ala tuam pa mola ti chuan le Miriam kha local na ya I dam doi man kha enge ni ngai awan thave tin awan zot tange Alexan chan ma chuan abula abom dang chu a han la a han en kual vela hi ointment chi khat chu nia enge ni ngai le tin an en kual chuan abom tlang si ga chuan harmony healing ti heroin ziaka chu avoi khat mu na ni harmony healing mo khoi tonga inei nge nangma siam em ni tin athin lunga chon zo na tam takaron piang ta tup maya Alex chuan no pangban chu ala tuam mol wangin nakina kan soidonia no pangban hi kan tuam zo lo photange o atia ti chuan atuam thamol mola atuam zon ho chuan Alex chuan a soi fiata dynamic health kan ti kha asiam dan kha hau tak em maya asiam dan kha thiam rangot mai la asiam la ya thil ti tu chi khang kha ti diklo pani khat lek bo a omani chuan chuan adam doi quality kha ati danglam veka ani turang ani tir thei da thin lawa tuna hian asiam chuak tu te hi anma ni kut chuak ani miau lo wangin ti sual an nei ta zewa ti chuan side effect po aron om ta yang ani chu huain kha dynamic health ina side effect a thlen ti dam le na dam doi kha siam chuak thaka chu harmony healing tuna kan man lai me kheni ma go chu he dam doi hi asiam hau taka tin amana to boka chu wangin keni chuan kan khal pup ve thei lawa mi pakhat tan bu khat bak alei thei don lawa in dei du ni chuan outside clinica le Baltimore General Hospital a so lei thein kan pho chuak dona sum don nan ni ravin mi te amomo tak trampui an ni theinan chau kan mang don ani tin no pangno le pa te chu a han khil fia pa chuta an ngoi de wanga Alex chuan kan soi chunzom leya he dam doi hi in manawanga in taksa side effect alo om hlawni chuan outside clinic ai no kalanga a thlonin kan lo enkol mai cheu pani rawin he dam doi in leina man le som hi kan pele ton cheu ni ati ta boka chu thuan han khria chuan no pangpa chuan engponi se pani kan lo le photange aman chu to deu ma se dam doi dik tak le thatak te chu engtiklai pon kan ma molom ti in pani chu leita poisa chu candle hena chunan peya hetiang ang harmony healing bomb hi nizan dam khan bomb engamo zat aron thlenga chu wang chuan mi sangtel ti damna dei chu Alexa hian stock sa akol ve hrim boka tin chu tiano pang ati dam lai le ain kul level chu dam doina dam lo than khat chuan an lo mu ve vek boka harmony healing dam doi that zia chu an soida tran ta ani amai ro chu mitran khat chuan Alexa hi an ring lo lak lo towa heng thil zong hi agwa man na vek asum dona ti len adu wanga agwa man na vek ani rawang ti tunge soi thei tin thren khat chuan tlemin an la hlau thong deu side effect alo omle hlau takin tin
no pangnu le pa te chu damdoi na chuan daw ka chon vevel an la cham khotlaya ma se daw ka chon ven hu po chuan aban chu engtin ma a talova adam chhozel nian khre ta ka wangin an ho vele ta an ho tonga kai wak lawa chuan ka dang a kon thleng le a doni chu a kon chuak lol mai khongai takin ka pate hi trompui teu tin Mr. Kim chu wheelchair in an ron no chuaka Mr. Kim chu wheelchair a chuan a kut te chu no phur bet vek maya eng wange kan ti chuan a taksa thakna sar tuk a in hialo nan an phur bet top mai ni chu chuan mu chuan Alex te le midang te ho chuan makan tia a rap thla kan ti boxi an zinga chuan Lakeland po kha local via ti chuan Mr. Kim a chungchang chu ti hian an soita ni ni zana tang khan apum hi thakatia a hiat tona a hiat zera avun apil thlengena hiata chumin huwa po hi chunzom zerin thisena kon chuak ta hetia kan phuak be mai lo chuan enge thlengang kan khoi boxi lawa doctor ten ti vak nei nan khoi boxi lo chu wang chu min trampui kan ngai ni a kon ti ve ta Alex chuan Mr. Kim kha ama zan khan kha dynamic health khamang lo turin a ti kha ni ya khati lai khan a thu chu ro zom sirang chuan hetiang hian a om lo tur ma se tuna chuan atlai zota ani turang chu ani ta vek mai Lakeland chuan demon se hoin nga na chu Mr. Kim hinia kan doctor ten an ankle dam thei boxi lawa chu wang chon za po don lovin in khongai na ka kon ngen ta ni eng po ti ngai se khongai takin Mr. Kim himin ankle dam sakula atul phot chuan in thun huaya po kan om mayang Mr. Kim hi tidam leula kan du ni akon tita akon in phan huai ta viau mai tin Lakeland hian hetia Mr. Kim om chan hi apuma hliam an zeina huai sual ni na ngai tlata chu Alex chuan a khil fiata Lakeland ka khirang chu hetia Mr. Kim om na chana hi an zeina wang kha ni lawa dynamic health damdoi kha manglo turin ka tia ma se a hliam an zeina hliam ti damnan khan an manga chumi side effect vek chu ni tin a han en chiang pa hei karin ai na serious view mai le hal atia chuta Mr. Kim chuan dynamic health ti kha adik lo tak takem ni a hon ti chuaka Alex chuan in la oi lo phone ni chuan du le tlem te chu kan an mang le chin do nem niang atita chuta Mr. Kim chuan angai lo karing che ithu soi chu karing khongai takin dynamic health chu mang to lovin nangman enkol na inei chu mangzo kang dam thata ka omle ka du ni hetiang om chu khoi om e mai a hon ti chuaka man zan khan ithu on kha lo ngai pui mo lova kha wang ve khani to na phe chuan chem te vi zok te khiawa chun sek te chu tiang mai chuan ka pum hi omin ka khia a khoi om lu tuk hi ngai na po om lo atilia chuta doni khan Dr. Ambrose khongai takin enkol chu akal pui hal thei lo vem ni hetianga hun kho kan lo hian an tia Alex chuan I en dik vel mek poka ni e hei ka han en chianga a serious view nangin enkol dam thei chu alanin ga khia chu wang chuan kan han enkol anga gai lo te hnuwa adam vele mai tu nga yang a han tia chu thuan khria chuan midang ho chu an thode huaya Mr. Kim ngei po chu a thode huai ani ma se Alex chuan buena pakhat kan nei tlat kan enkol dam don ani chuan a enkol dam na man hi a to riau dona adam doi kan man te hi dam doi to tak mai nia chu wang chuan a enkol na tur man chu in nei chiang mo a han tia Mr. Kim chuan engzat poni se poilo kam pe meng che min enkol phot mai te tin a on chang bata ma se Alex join ngai tu wanga rai lian an sum do na ti chiat zong te an tlak chiat na zong te chungai tua chung ti chetu te zinga mi chu tu na hian ama mamoin an local le me kan hiya olsam taka lo enkol dam le mai chuan an ta na a hlut na chu an khathiam phalawang ti tho wangin ti hian a soita ke enkol dam don chu ni chuan ti dan oma ama ro chu azawa ya enkol dam vek tu chuan dollar makta duai somni la yang ai don sin atita chu thu han khria chuan doni chuan Alex chu aphakar ni na khia
ผู้บาลากเล็ดนานตุเตียงส่วนอตินี้นะเขียงหาลวัตามาเซมิสเตอร์กิมและเล็กแลนส่วนไงตัวนั้นฟิล์มโปอันมั่งเลยเทต่อเราโอ้มักตัวด้วยสมนิปนิเสอป่วยจวงเราหันแองเกิลดำพดไม่แต่อันตีอเล็กซ์ส่วนจุดที่ไม่ออลสมาแองเกิลน้ำมันอันหันปมไม่จูมักติเดียวว่าอินเชียงเชียโมปุยสาจุมินเป๊กเงี้ยยังไงโดนเนี่ยอันตีจุดตาเล็กแลนส่วนเดี๋ยวยังไม่โดนนี่ข้าตีนอันแบงก์ account information ป่วยหมดส่งจัวเปียที่จวนมิสเตอร์เอ็มบอสแบงก์ account อาเฮียนดอลลาร์มักตัวด้วยสมที่จุดทุนห้าหลังเจอาทิตาจุดเตียงมิสเตอร์กิมและเล็กเลนันอลซัมลุตกตักมายาดอลลาร์มักตัวด้วยสมที่เอ็นกอลน้ำมันตานอันปมตีโดนีอันอาเขียจวนอังไอตัวน่าอเล็กซานผู้บาลากตุมันยังตียาแล้วไอตัวเวงโปคาอาทิหิลตาตัวน่าด้านขีจวนปุยสาอินนุนนาลุโซมิสเตอร์กิมจูอันชันเงียยังไงอดัมนานิพจวนปุยสาเอ็งจัดโปเซนอันนินหัวมันนี่ติจูอาคเทียมเวตาอันนี้อเล็กซ่าเก้านาปุยสาอันลูเวดจวนอเล็กซ่าจวนรุ่งปกติจวนมิสเตอร์กิมจูอันนอกลูตาสวยตัวเงินมิสเตอร์กิมฮีอันนัดตัวมาบางหินนัดชอกนักมังเล่ฮาร์โมนีฮีลิ่งมังจัวอันนัดนัดชอกไทยอันนี้ตัวละวะอากิปังจวันติมังจวนหันเอ็นกอลพอตาจูจวนอัตักษานัดจวลปุยจูอัดชอกะที่จวนฮาร์โมนีฮีลิ่งออยน์เมนอันติค่ะอาคนละชัวกะอัตักษาอาปุมาเลียมลายจวนหันให้กวลจันตาจุดยังไอเอ็นกอลซุงจูดากาทุ่มเจ็ดไม่เนียปนละมาจวนเล็กเล่นและโดนนี่จวนอันลงงากริงดากาทุ่มกันนู่จวนอเล็กซ์จวนมิสเตอร์กิมจูอาคนนอกชัวกะอัตักษนาเตโปอาจิอมตานียังอินตินมาตะโลที่ข้านอินาโลว่าหอปุยละจวนเอ็นกอลนักกันกัลปุยชุนซมเจลโดนเนี่ยอาทิตานีหอกงจวนโดนนี่จวนลุงอ้อยเทลวะอเล็กซ์เฮียนกันจ้างมินลานีดอลลาร์มักตัวด้วยสมนี่ไล่เองตานเงยอติขัดยังจ้าตันเทลวตีนอาวุยทัวสวยมาเสล็กเลนจวนมวยไม่แต่ปุยสาอินอีปะเตียนุนในฮิปุยหมอจอกที่เขาตัดเจอีปะเตียดำเทนานี่พอจวนดอลลาร์มักตัวด้วยสมนี่ไอตัมปนิเซกันเป็นไม่ยังชูขัดยังข้างไงตัวน่าดิกโลมังต่อสู้ปุยสาอินนุนในฮิลุจอกที่เขาอยากจะจูตีนอาหาวตะเจกมายามิสเตอร์กิมจวนเล็กเลนขัดยังเขาเครื่องหางไงเลยเนี่ยอาศัยเขาจูอดิกนั่นจินอมล้อมมาเซอเล็กซี่นักการจ้างอาลานี่ที่ให้ไม่ได้ปุยสาจุกันเปียกง่ายเท่าว่าตุนมาคันกันเรารวมส่วนเดียวตุนอาจวนอเล็กซี่กันลำจังกันเสียมังไงเมลมานิลวินทอปุยดานกันเสียมังไงนี่อาเทียมนั่นเตอฟินนั่นเตกันเจริญโซโลลัดเอ็งปนิเซดูเรามักตัวด้วยสมนี่ก็จูลุงอ้อยตะกินติคานอีเปพอดไม่ละอีสวยชั่วตัวระวังงูอากันติเวตาโดนี่จูอัลลุงอัลอ้อยเทียเจียระวะอันนี้นัตกาจวนอเล็กซ์ฮีจุดเตียงมาหันเหล่าตัวเอามันนี่เลยอาทิยาตุนอาเฮียนซุ่มโดนนั่นละมาจวนไวเลียนอลซัมตะกินอันเนตัวแต่จวนตุนอาเฮียนสวยฮีอัลละมาจังโลเพสรังจวนเกนี่โปเฮียนเหล่านัตัวเอ็งมาก็เข้าอาทินี่เลละมาจวนโดนี่ฮีอเล็กซ์ไดรเวอร์ที่ดูน่าอันจันทิวค่ะอันนี้วางินอเล็กซ์ฮีอาโฮเวร์ขึ้นเตปอันนี้ไม่ไทยสุดท้ายมิสเตอร์กิมจวนอันนี้แหละตัวนักบวยปุยGolden Health โปรดักต์ที่ฮีอเล็กซ์เสียมันนี่ตักอีกอย่างที่น่าหันจอดเลยเล็กเล่นและมิสเตอร์กิมฮิจวนอันนี้นักจวน Golden Health โปรดักต์ที่จูอเล็กซ์เสียมันนี่ตักอันริงเฮดวิโอโตอาชันจูตัวนับโปอาไซด์เอฟเฟกต์ฐานตัวโปอาเสียมและทับตัวอามาก็จูโดนี่ไงดานฮีอันเคยเวซ่าคุ้มขึ้นมานี่โดนี่ช่วยไงตัววังตุนมาตรงอินในสมิธชุงก็เขาเฮียนเฮตียงดำโดยเสียมเฮียนจริงช่วยนะอามาก็จูตัวน่าวันช่วงทางฮิจูตู้มานั่นละเสียมช่วงไงหรอวะอเล็กซี่ดำโดยลำปังเทียมแต่อันนี้ที่จูกระริ่งเวทว่าอามาก็จูไว้ลีโปฮีจูมีจูเฮียนอัตรังมาที่จวนอปอยสาตัมตักเซงินป
quality pharmaceutical ho hi athuam chakta ti chuan quality pharmaceutical hian he dynamic health product hi an kon siam chuak ta nin kangai chu Alexa le thalan tum ema bang hian an lein pe main mi puite ma am pho chuaka duai chuan an man mo ma chu an che chiat na nin ka khia chu wangin he dynamic health product hi chu Alexa siam chu ani ka ring thei chi ro ni nichin khan Alexa hi kan lo zuam sual deu ni in ti thina ma se ki chuan ko oi chi lo Alexa hi kan langai sang ma nin ka khia tin angai dan dik tak chu soya Alexa hi imal takin a huat tlata wangin a mu tha thei thlot lawani chuta le Mr. Kim chu a kan tong chuak ve ta ke chu ka ngai dan chuan le ka rin dan chuan he tiang hi ni ka ring Golden Health Product tia kan lo huat masak Dynamic Health Product kan ti ta ka hi Alexa siam chu ani ngai ka ring chuan a siam da na hi Railian a ruk chu theinan ro manna a siam nin ka ngai ni atita chuta a soi zo ma chuan doni chuan engtin nge chu tiang chuna ni theyang asum dona tlak chiat vek theina tur thil engtin nge ti duang atia Mr. Kim chuan ka soi dona lom longai thlang ni chuan Raili chuna ko chuaka ma se a ruk chu a siam chu dana khan engamo zia kim du lo anei ni ka ringa chuan hetiang hian ha satna konom ta chia chumi kan fin fia theina tur chu Dynamic Health Product manga piang te side effect hemi thak le vun nat na hi an tuar zelem ti longai chang photira an tuar zelani chuan Alexan Mr. Raili apai thak theina tur ta na awa man na vek ani ti kan hathayang amel ma Raili hi apai thak theinan heng zong hi awa man na alo siam vek nin ke chuan ka ngai tlatani tin asoi chuak ta ni heti lai hian quality pharmaceutical conference hall a chuan Norman ta chu an lo boi khop maya Raili hian Norman hi amanai zakatan amang vea ti chuan until siam chua order tu te alis an lo siama an lo boi nak khop maya chutia anom khom lai chuan an hnuaya na thok jes chu an lutin fire department hopon order an kon siame a kon tia Norman chuan avan lomom tak em ma kan son zere an tia kutan benga Dynamic Health Product chuan side effect anei ni ti chu an beng ala thleng ve lo pawni mai thei order an kon siam bel chu maya an la tluang khop mai jes chuan hetianga order kan hu bel zel chuan kan siam chuak ne dong lo ni na lang chu wang chuan man ro thak te kan lei belangai don ani atia Norman chuan man ro thak lei bel pongai lem lo wang kalo hisab lo ka chuan Robinson Ho factory so le chona di dila ti chuan Miriam le Alexa po va biela le chonam phal lo chuan an factory so kan manga achunga ahman ro zong de nen ti chuan order tu te supply ne thei tiong kopin kan siam chuak le thei meng chu kalo ti dewa atia chutia an soi khom tuilai tak chuan pon lama tong chuan mi pakhat hian thupoi mo tak mai soi tu nei thu lo soya an meeting lak lo lai tak mani se an tluan lai ani wangin a kon lu ti ro nge soi du tin chupa chu an lu ti ra chupa mel an han mo chuan chanchin lomom lo alo keng ani ti khiat khop mai a laptop hi kon pom lu ta a mela chuan lo thon na le mang an na mela lo langa a mela an mu mai po chuan enge ni ta ti ngai khopin alangani chuta le chupa chon man ho tak chuan a laptop chu a han hong vata Dynamic Product ha thran khat chuan side effect anei an tia an taksa le an vuna te bol vual le thak te asiama chu hei a thran chu thalak ten posa a video te pon posa ni tin a laptop a thalak thran khat le video thran khat chu a han en tir ta Mr. Norman chu thinharim ta hetiang ang chanchin dot vekaniang Alexa wa man na vekaniang ani theilo taksa te chuan thakle engamo side effect te chu asiam ve nge yelom ma se hetiang angana sa hi ni ro chu ani lo zia mi puite hena kan fin fiang ai ni kan mi thiam te kola zio chiang non le se chu kan zio chian na chu mi puite ma ang theiang bekan kan pho chuang ai ni
ati ta ton maya chuta chu pa hena chuan Alex le Miriam chu vobe popla heti nga min bezel don ani chuan Robinson company chu atop thleking kan ti chevek mayang chu vakhilla tun hi la suaning ni ro se avatia ma se chu pa chuan kapu ngoite he thil chungchang hi chu atia a han soidon chia Mr. Norman chuan ka thu soi chu hello em ni ka soyang chuan vati mai ro ti chuan khoi ange Alisa hi Alisa po kha akuta in zai pema chuta chuan dynamic health product hi amang ani lom ni ani po khan side effect lo zia chu asoi theyang chu khoi ange atia ti chuan Jess Khan Adam doina alo oma alo la le lo atita Alisa hi an committee member poimo tak mai ani ve wangin tuna an committee a bo hian telve takania ma se soitwangin akut hliam damdoi manga ai an kolakha lemin a serious de ulaka wangin en kol chunjom turin damdoin lampang apana chumi chu akon la le lo kha nia chuta Norman chu angai thathei tangang lo engponi se Alisa chu damdoina omin ti tingo vakal chilila enge an vakana ngai ni chu atia atho ta hluaya Jess le midang te po chuan an zuita Baltimore Central Hospital lamjok chu an pan tawang wanga ammun an vathlin chuan motor lo in park na se em maya ambulance nen tin mi an lo tam em boka a 20 pe chu an ra chel chul maya ka fapa hi kanupui hi kapa hi en kolangai tin an lo au hloma tunma damdoin felfai takni train kha tun tum am vakal chu alo ni nuai mai engwange niang Mr. Norman chu angai thalo tranta Alisa po kha ani na taka chuan akuta in zeina kha hote mai nia khang hote te kha chu dynamic product te chuan olsam takin ti dam thei enga tinge chu chen chu dam doi na chu seilo engwangin nge mitam tak helai dam doi na hin local khom athin lunga chuan zona tam tak lo piang tranta tlemin a hlau thong ve tranta Norman chuan driver hena chuan helai hian lo omla kamfa kalmei nge tin Jess le a bodyguard pakhat chu huai pheya mian tam em awang chuan anin nok phei ve no doa hospital chungan va thlen chuan corridor a te in entirna hmuna de chuan an lo khat vek maya a then an lo trapa an lo ra tung maya an kutte an ban te a then de chu an hong te a lo senin a lo bol do tu na a then te phei chu vol tu ta an hian an hu ma an hian pilna tang thi sen lo chuak te nen ani deuh nei nuai maya TV lama zombie movie kan entrin ang mai hian an landan chu arab em lomaya engponi se Alisa omnogom chu zon tumin an kal zera chuta Jess chuan Norman hena chuan kapu heng mi te hi kan dam doi le tu te vek kha an nia tin lau thong tak chuan ava khil otasa sa mai ma se Mr. Norman chuan chu tianga an chan chu an dam doi chiam chu an man wang nin aring theilawa chu seilo heng dam lo zong hian kan dam doi chu an mo hle mai a ai na su zoka kan siam chu angai don ani hi ti ngai dan ala nei chewa chu ngai dan nei lai tak chuan mai ka tongin tuemo hi on out a dum mai chu nge kan ti chuan Mr. Shannon medical board an chairman ni lai nia le dam lo local zong te in khriat tu kan han puang nge helaya in entir tu local te hi voile khata kan enkol vek man lo chewa thu cha du pakhat kan nei chu ni chu tunlaya damdoi la tak mai dynamic health powder an ti kha tu man lo man chun zom to lo la kan du ni khami in mana wanga khatianga khai nia chu wang chuan a mang mek temo man la tum temo in omani point lo mang to lo la ti chuan khatiang nat na kha in tok don lo ni ai en kol dampo a ol sam su tang tin a puang ta dum mai
chu a thup puan a chu Mr. Norman le Jess te chuan an khave vek maya chuta Mr. Senon chuna puan chun zoma helai hmuna chuan ai ankol dam theina kan nei chi lawa chuwang chuan Baltimore General Hospital a jok vakalula chuta chuan ati damna athana damdoi an neya chuta chuan in zawa in vakal vek donia tin apuang le tadum dum maya chutia apuan zo chi chuan damlo local ho chu an thinarim khop mai Dynamic Health Product hi a hrisela taksata na poina omlo an tin ni lom ni khoi ange siam chuak tu te khan om mi puite min bumani kan nun na thapin an sumdong ani kan poisa min chu sakani tin thinrim out home alo ri chhawtan ta ti chuan le chu thu chu social media lama chuan adak ta chuai maya Mr. Senona thu soite po chu adak hal ta chuai mai mi te chuan Dynamic Health Product siam tu te hian min bumani tin comment lama te chuan an comment ta zut maya Norman la Jess te chuan eng ma an soingam lawa an ngoi dak maya an thil ton chun oi theilo mak an til tuka ma han lak mak dan tur po an khelo Jess chu a in sum zo talawa he thil zong hi Miriam le Alexa thil te ni chuan Mr. Senon ten an hen an tang ho ani Dynamic Health Product lo chua tang khan Alexa hian a ho maya a do tlat maya chu wang chuan heng zong hi mi puite min bum na ni a kon ti ta Norman po chuan hetianga min be chun zom zel don ani chuan kot lama kan kalanga a ai na sa zokin kan khinglet don ani a kon ti ve boka am bodyguard po chuan Alexa po chu atul phot chuan kut kan thlak khrerawania tin a kon out chuak ve ta bok chuti lai tak chuan Norman phone chu lo ria hello enge ni ta a han tia angai thlawangwanga engtin nge ni thei atia a phone chu thlau ta thak mai chu vela rang takin chu damdoi na tang chun an tlan chuak ngala alisai kan tura kale te lo chuan alisai rampo an ngai to man lo an company building lama chuan rang takin an le ta zoka quality pharmaceutical building an vathen chuan an building zong chun lo khar vek to kong khar nen tuk ver nen an lo khar phui vek maya abul vela chuan mi pui thinrin chun lo pung khoma he Dynamic Health Product dot manga min buma min le tu te hian zang na dom na min peturani ti te kam poisa general za zong khamin pelet turani a side effect and kol na man hi kan bil thei turani tin mi pui chun lo lung oi lawa kong an lo zuwa building chu a thanen an lo voma a chunga lu hlei thei po ni lo chuan an lo hual ta tuwa bowak alo so sang ta hle mai tuna chuan an che chetran ta ti chu lo thei lovin anin pom angai ta ni Norman chu an factory lama chuan rang takena kala ma se a chunga lo chia tia chuan Riley khan lo phone a office lama rang takin local ro meeting poimo tak mai kan nei ngal watangai atia ti chuan Norman chu rang takin office lama chuan a let leya meeting poimo tak nei tur chuan man mo takin akala meeting na tur hmun apan na kalkonga chuan ambulance ve suaute tin kholaya chuan thren kha chu an mai vual sentun mai le an hian hu ma centrium te thak ti tak mai ma ni in hiat ton te mo tu an oma chung zong thlen chan chu an Dynamic Health Product wangani ti chu oi har ti hle ma se oi angai si a hoina pianga chuan an Dynamic Health Product mana wanga side effect tur mek na ti khom tal vel tele khosa vel chu mu tu kanom zel mai sia ti chuan Naismith building chu awa thlengta man mo takin meeting na roma chuan atlan lut hala Naismith chung ko ho chun lo kim viau to a Naismith chung ko foi tu lok tak Thomas te Alf te an lo thu thap to ton tuma an thil gail to chu apoi mo khop maya engtiang chen nge thun kalpui don episode dot le kan kon chunzom le hal wat don ye o